Perfect World episode 21 na leh 22 na i lo thlir ho leh ang ule. Episode 21 na in tan tirah chuan kha Treasure Power chak tak mai khan a power chu a rawn ti chhuak ta pawp mai a, White Tiger Kid te chu rawn ti boralin White Tiger pawh chu power chuan A deng sawn dawrh mai a. Sihaba chuan kha treasure kha um zui zelin nakinah chuan chu treasure chu tereuh teah a insiam ta a. Sihaba chuan a kutah chuan kengin a chhe ta mai em maw ni le a ti a. A samah chuan a thiat tha ta daih a. Chutih lai chuan kha thlarau ngun hnam laksak tur pa khan Sihaba chu a ngaihtuahna chuan rawn be lehin a ngun hnam chu Fenbau Cliff-ah a awm thu a rawn hrilh a. Tichuan Sihava chu Fenbau Cliff-ah chuan a kal ta a. Beast te lo awm teuhnaah chuan va kalin treasure pakhat chuan a mithlan beast pakhat chu a rawn pan a. Mahse Ape Beast chuan treasure in a thlan chu beast chu a rawn beng sawn dawrh mai a, chu treasure chu a laksak ta a. Mahse heti lai hmunah hian Tharum thawhna chi reng reng leh treasure in a thlan tawh inchhuhsak hi phal a nih loh avangin chu Ape Beast chu Baiduan Mountain Pathian chuan a rawn ti boral ta nghal a. Nakinah chuan treasure hrang hrang te chu rawn chhuakin treasure te chuan anmahni neitu tur chu an rawn thlang ta fur mai a. Mahse Sihava erawh chuan amah thlangtu treasure a nei ve lo va. Sihava chuan heti laiah hi chuan Kha thlarau ngunhnam kha a awm ve lo a nih dawn hi, a ti a. Ruins of Forbidden Wilderness hmunah chuan sakei bak nei, lu pakaw nei leh beast thenkhat te, red bus sava te chu an lo kal mek a. Anni ho chu White Tiger chuan hmun dang atang hian a lo thlir mek a. Siava chuan treasure pakhat chu neih ngei tumin a lo um nasa mai a, mahse chu treasure chu beast pakhat chuan a rawn lak khalh ta a. A sir lawkah chuan beast pakhat chuan Sihava chu rawn biahin, Heti laiah hian treasure pakhat a awm a, hei hi chuan a thlang mai thei che ni, a lo ti a. Hei hi Sihava ngun hnam zawn kha a lo ni reng mai a, ngun hnam chu lungah lo inphumin a hlui hmel tawhin a lo tui ek tawh hle mai a. Sehava chuan chu ngun hnam fawng chu a han chelh a, a ngaihtuahnaah chuan ngun hnam chu kha thlarau Master Guia ta a nih tih chu hriat tirin a awm a. Sehava chuan ngun hnam hlauhawm tak a nih hi a ti a. Tichuan Sehava chuan ngun hnam chu lak chhuah tumin a pawt ta a. A mawngkawtha nena a han tan kawp meuh chuan a la chhuak thei ta a. Siha va lo thlir rengtu beast dangte chuan chu ngun hnam tui ek chu an hmuhin Siha va chu an lo nuih zat hle a. Tichuan Siha va chu a kal sawn ta a, a hma lawkah eng lo chhuak awmna lam chu a pan ta a. Fenbau Cliff hmun pakhatah tho hian Wallingary chuan a treasure chu a lo la ve mek bawk a. Chutah chuan Siha va chu rawn kalin Wallingary chuan a lo induh khum vel a. Wangkai chuan Sihava a pan ta nghal a, Sihava chuan Wangkai hnenah chuan, I pi in chawkhawp puarin a pe ngai lo che a ni maw? tiin Hualingari chu a han ti el vel a, Hualingari chu a lungawi lo hle a ni. Chutih lai chuan Big Red sava kha rawn kalin Sihava hnenah chuan sakei bak nei, lu pakaw nei leh beast dangte khan beih an tawh thu a rawn hrilh a, tichuan kei chu ka rawn tlan chhuak thei hlauh a nih hi. Anmahni chhan chhuak turin kah rualin lo kal vat rawh, a ti a. Sihava chuan Bikra sava hnenah chuan, Hetah engtin nge ka awm tih i hriat thei a? a ti a. Bikra sava chuan, Heta i kal thawm hi ka hre thei alawm, a han ti a. Tichuan Sihava chuan Bikra sava chu tute emawni chuan chawchah hmangin Sihava chu an hmuh ngei theih nan Bikra sava hi an rawn tir a ni tih chu a hrethiam nghal a. Hualingari chuan Siava hnenah chuan, Hei hi mi thangkam a nih hi, tiin Siava chu kal lo turin a lo ti a. Mahse Siava chuan a unaupa sakei bak neih chu ka thlahthlam thei lo a ni, tiin chuta tang chuan an chhuak ta nghal a. Siava chuan sakei bak nei lu pakaw nei te lo tanna hmun chu va thlengin Siava chuan sakei bak nei te lo tanna sil chu A power hmang chuan tih chhiat tumin a bei ta nghal a, mahse chu sil chu a chak khawp mai a, a ti chhe nghal mai thei lo va. Tichuan White Tiger leh Fijian sava powerful em em mai te chu an lo tang dunin Sihava thah theihna hun remchang an lo zawng hi a lo ni a. Tichuan, Fijian chuan Sihava chu a rawn bei ta nghal a, Sihava chuan a power hmangin a lo dang thei hram a. Chutiang bawkin White Tiger pawhin a rawn bei ve leh ta a, Sihava chu pasaltha Chawngbawla ang mai khan a han tlan chhe leh rih phawt a. Fijian bawk chuan rawn bei lehin Sihava chu a tlan chhe ta zel a. Fijian bawk chuan rawn bei lehin Sihava chuan a power sakawr bawk che ang tak chuan a bei let ve ta a. Mahse he Fijian power hi a chak khawp mai a, Blue Eagle power ai pawhin a chak zawk a ni. White Tiger chuan Big Red sava chu a lo bei a, Big Red sava chu lei lamah chuan a tla thla ta vawn vawn mai a ni. Sihava chu Fijian chuan rawn bei lehin White Tiger pawhin a hnung lam atangin a rawn bei ve bawk a. Sihava chuan Fijian beihna chu a power hmang chuan a lo dang a, White Tiger chuan a hnung lam atanga rawn beiin a rawn tawk fu hman tep tihah Hualingari rawn langin White Tiger chu a power hmang chuan a lo hnek leng pawp mai a. Hualingari sipai te chuan Fijian sava chu rawn beiin Mahse, an beihna power chu Fijian lakah chuan a thawk nep hle a. Wallingary sipai pakhat chuan Fijian chu a han bei a, mahse a hneh lo chiang khawp mai. Sihava chuan a power hmang chuan sakei bak nei lupakna nei te tanna sil chu a power hmang chuan va bei lehin sil chu a chhe ta a. White Tiger chuan Hualingari chu beiin, mahse Hualingari chuan a hneh lo hle mai a, a tlu ta hnawk mai a ni. Chu chu Sihavan a hmuh chuan a thinrim hle a, Hualingari lam chu a pan ta nghal a. White Tiger chuan Hualingari chu a magic bag ah chuan khung luh a tum ta a, a sipai te chuan rawn chhan an tum a, mahse Fijian sava chuan an ni ho chu a lo bei nghal pang mai a. White Tiger chuan Sihava chu a power hmang chuan bei lehin Sihava pawhin a power hmang chuan a bei let ve bawk a, an inhneh tawk hle a ni. Sihava chuan Hualingari chu chhanhim ngei tumin a va pan phei ta nghal a, tichuan Hualingari awmna bul chu a han thleng ta a. Sihava te chu White Tiger chuan a power hmang chuan a va bei a, Sihava chuan White Tiger beihna chu A ngun hnam lak hmang khan a lo dang a, tichuan Hualingari chu a chhanhim ta a. White Tiger chuan Sihava chu a power hmang chuan rawn bei leh nghalin Sihava chuan a ngun hna hmang bawk chuan a lo vai per lawp mai a, White Tiger beihna chu a ngai nep hle a ni. White Tiger chuan Sihava chu rawn bawh chilhin a rawn bei leh ta a. Sihava ngun hnam chu sehbetin a paihsawn sak ta daih mai a, tichuan an inpan hnai leh ta a. Sihava pawhin pan hnaih pahin a ngun hnam sakeiin a paihsawn sak chu a power hmang chuan a hip phei ta a. Tichuan White Tiger chu a awmah chuan zai sakin tichuan White Tiger chu a thi ta a ni. Sihava chuan White Tiger magic bag chu a neih sak ta a. White Tiger thihna avang chuan Fijian sava chu a thinrim hle mai a, Hualingari chu a sipaite chuan hmun himah an hruai ta a. Hualingari chuan a sipaite hnenah chuan Sihava chu tanpui turin a ti a, mahse sipai pakhat chuan Lal fanu venghim tur chauha thupek leh an power pawh hmang thei an nih thu a sawi ta a. Fijian sava chu a thinrim hle mai a, Sihava nen chuan inbeih tumin An inhmachhawn ta ran a, hetah hian episode 21 na a tawp a. Episode 22 naah chuan Fijian Sava leh Sihava chu inhmachhawn mekin Fijian Sava chuan Yan Magnetic Peak power chu rawn ti chhuakin chu magnetic lung chu Sihava chuan a ngun hnam power hmang chuan a han bei a, awmzia a nei lo hle a. Chu magnetic peak chuan Sihava ngun hnam ken chu A rawn hip sak ta a, ngun hnam chu magnetic peak ah chuan a tang ta a. Fijian sava chuan Sihava chu a power hmang chuan a rawn bei ta nghal a. Sihava chuan a Blue Eagle power leh Swanee Lion power chu a combine ta a, Fijian sava chu a han bei ta a ni. Sihava power hman leh Fijian sava chu an inbei tawk hle mai a. Sihava chu zuang kangin Fijian sava chungah chuan a chuang kai ta a, Chicken mushroom soup ah ka siam dawn che a ni tiin a hnek ta vak vak mai a, mahse chu a hnekna chuan awmzia a nei lo hle a ni. Sihava chu invawrh chawnin Fizen sava mitah chuan a power hmang chuan a kap fuh ta a. Fizen sava chuan khua a hmuh fiah loh avangin magnetic peak lung chu a su ta pawp mai a. Sihava chuan a ngun hnam chu lo la chhuakin Fizen sava thah nan chuan a hmang ta a ni. Sihavan hnehna a chan tak avang chuan Hualingari chu a lo lawm over hle a. Sihava chuan a magic bag ah chuan Fizen sava ruang chu a khung ta a. Sakei bak nei, lu pawka nei leh midangte chu rawn kal hnaiin Sihavan a chhanhimna avangin lawmthu an hrilh ta a. Ralkhat hla taka tlang pakhat chu kangin a rawn puak nghing lawih mai a, chu chu Hualingari chuan Paiduan Mountain chhuahsanna Portal Gate a inhawng tan mek a nih tih hriattirna a nih thu a lo sawi a. Portal inhawn laia chhuak hman lo te chu monster hlauhawm tak tak ten an thah vek thin thu a sawi ta bawk a. Sihava chuan Hualingari te chu Baiduan Mountain exit portal ah chuan lo va kal tur leh nakin deuhah a rawn join ve thuai tur thu hrilhin Hundred Herb Garden ah eng thil emawni la tura a kal tur thu a hrilh ta a. Bikriat Sava leh midangte chuan Sihava chu kal lo turin an lo ti a. Mahse Sihava chuan thil pawimawh tak tih tur a neih thu sawiin tichuan midang ho zawng chu Hualingari Magic Carpet thlawk theiah chuan an chuang kai ta a. Hualingari chuan Sihava chu Magic Map leh Talisman chu a pe ta a. Tichuan Hualingari te ho chu Baiduan Mountain exit portal lam panin an thlawk chhuak ta a ni. Sihava chuan Herb Garden chu a thleng ta a, chutah chuan lung tawng thei pakhat hi a hmu ta a, chu lung hnenah chuan Fountain of Youth awmna chu a zawt ta bawk a, chu lung chuan Fountain of Youth awmna lai chu a hrilh ta a, Sihava chuan chu lung chu a kalpui ta a, chu lung chuan an kalna hmun tur chu a hrilh ve zel a. Medicine field an tih chu an thleng a, bees tam tak hi an lo awm a, chung bees te chu Golden Bees chuan hna thawk turin a lo vin khur khur mai a, Golden Bees chuan Siava pawh chu ramhmul damdawi atana laksak turin a lo phut ve bawk a, kha lung tawng thei khan Golden Bees awmna hnung lam chu Fountain of Youth panna kawng a ni tih chu Siava chu hrilh ru zeuhin Tichuan, Sihava chu a kal ta daih a. Sihava'n a thu a awih duh loh avang chuan Golden Beast chuan Sihava chu a um zui ta nghal a. Sihava chuan Golden Beast chu a magic hmang chuan beih a tum a, mahse helai hmunah hian magic power reng reng a hman thei loh avangin awmzia a nei lo hle a. Sihava chu a tlan chhe ta a. Golden Beast chuan a rawn um zui leh ta a, mahse Sihava chuan Golden Beast chu kha lung tawng thei hmang khan a chal darah tak a va vawm ta pawp mai a, Golden Beast chu a thal chiang hle a ni. Tichuan Golden Beast chu a vawm nawn ta tluk tluk mai a, Golden Beast chu lu haiin a zal ta der mai a ni. Sihava chuan he lung hi a hming atan Da Sensi tiin a phuahsak ta bawk a. Sihava chuan Fountain of Youth luhna bul chu a thleng ta a, chutah chuan bir hrang hrang leh Yunzi te chu an lo awm a. Tichuan, Fountain of Youth ah chuan eng tui mah a lo awm lo va, a lo kang char vek mai hi a lo ni a. Mahse Sihava chuan awmzia a neih tho ringin chumi hmuna lei sen lo awm chu a magic bag ah chuan a khung ta tho va. Yanzi leh beast dangte chuan Sihava chu an lo thlir thap mai a. Nakinah chuan Sihava bul lawkah chuan Immortal Spring an tih mai rannung te tak te, dragon te reuh te ni awm tak chu a lo chhuak ta a. Sihava chuan manin pakhat chu a tal chhuak hman a. Sihava lo thlirtu Yanzi leh Beast te chuan man tumin an um zui ta nghal a. He Immortal Spring an tih hi Fountain of Youth kha a lo ni reng mai hi a lo ni a, Dragon te tak te angah khan a lo in transform tihna a ni. Tichuan Sihava chuan chu Immortal Spring an tih chu Magic Bag ah chuan a khung lut ve ta a. Sihava rawn let leh lam chu Yanzi-i leh Beast dangte chuan an lo chang thup mai a, tichuan Sihava thil lak chu an lo dil a. Mahse Sihava chuan a phal lo nasa mai a, tichuan Sihava chu rawn laksak ngei tumin an rawn bei ta a. Anni ho chu lo bum kawi zar zarin a lungtawng thei hmang chuan a vawm hlawm ta bawk a. Yanzi pawh chuan Sihava chu rawn laksak tumin ani pawh chu Sihava chuan a chalah a lo vawm sak pawp mai a. Tichuan an zavai mai chuan Sihava chu an rawn pan leh ta a. Episode dawt leh kan lo ngaichang leh theuh dawn nia.